hi thoran jing ania dar ngon huna ran suai tu te kan hat kal le a jing a hian kan zo pain sak te le lang te hlo an kap an tumani chuan hmania thing te ha kan phun ha kan hra thewanga alo la nung tha khop mai hei heng te hi na kina chuan thingkung mawi tak an lan chho dawna heng kan kawng chho te hi te hian thingkung mawi tak takin awm chho dawna ni tlai zawng te alo la nung tha khop mai heng te pawh hma hian ka hma hian punum pi kan president le kan finance secretary puvela bai hian tlan chhowa an hnungah tihian kan chhowa dar ngon hmun kawng hi hei huan che viu ma se tin tin emawna hian ner thei hin ala kal chho thei zel bawk a an thingphun te pawh ala nung tha khop mai heng hi tin zela lo than len chuan thingkung mawi tak tak tlai zawng te ni a hnim te heng hi he Buaimi Park tana thil tangkai tak alan ni chhel dawn ani Buaimi Day kan hman zawh tak atang khan kan kal khat angreng hop mai a tuna kan thingphun chho hi kan kal kha ni mai a abak kha huate chiat abang te abangin kan tlo hle thei lo ni a hei tu in jing khaw tha tak nuai kan han kal le chauh ani lai hi alo bin ve a hi mar chu two wheeler motor kal lero chu dal lo a tha khop mai kan thingphun te alo la nung tha khop mai hei ro tun chom tha bawk a thla khop mai hei lai tai pu ding ma tun ma tanga tu tai lo pu na te kha ni a rua hian rua te tuai chho tana heng te hi kan hum hal tat ani a ngai a mau te rua te a tuai thar chho zela heng ram hum hal chhunga ro tuai te ero hi chu
tu ba khor le ru ko ba hate ha khap tlat ani a lo ru lo khor ru te hate ang ha kan uma kan mana nei vai chuan chunga da takin action oi me da mai do ni hei bong ek te ba bong te kal ge ni khen su tre pe ha thak le mai hei in oi me de do na kan ro sa na heng de hi ni ya na kina takin pa ngai te heng nok te kan da thin do na tlang te po kan na nei nga heng a bul sa na sang lu tuk te kan rot ni amanga ten khan fel fai takin kan len kol tho zel don ni kan zo khua chu lo la ta lu len thak le mai lại muốn thì cái ôi bây giờ mình ra anh ấy lu len thak khóc mà thì anh ấy ngay ngay lâu anh ấy nào anh ấy đều lâu ba anh lu len thak le mấy hay lai mình ở hiền ôi bây giờ lim takin kan mang rinai tak chon heo la tha rinji hian hei lo heng kan in bang te dap te di te amoi mai lo nan lovin kap do na ni tại te sena section in sak an sakang alo la tha khop mai hei abang hi hei tiang hian a phut chana hei a hun lawa mau sa chu tiang hian a om do na ni heng ho ve nan hian lo ran nong lovin kap do ni đó xuống bộ ngói ngói nó đầu lỗ mẹ để cấp bụi bộ ở đầu nó thở hay đạp bộ thế thì cần phải nên bộ lâu bùa là thun mẹ cả cặp của đến bùa phải mẹ cả không cho cặp bộ cặp cặp ta sửa sửa mẹ xuống trong bao section in sạc bộ là thả video về anh để cấp bụi đổ tới bộ bằng bộ đúng nghiệp trần đó lâu tour men cặp đó nàyส่วนแห่ละมาเห็นทั้งละมาเห็นมันนี่ทิ้งกันพุ่นแต่ปะเราละนุ่งชักคบไม่ให้ฮีจงจ่านี่ฮีไม่ได้เมื่อเห็นจงจ่าอมโดนนี่ฮีที่ยันก็วางแต่เราสว่างอ่ะมันช่วยทุกท่านหุ่นเริ่มสร้างสุดละนัดลางเห็นเก่าเลยโดนนะแห่งที่ฮีอันตัวทาร์เลยโดนนี่อันโห
แต่ปันสูงอ่ะทั้งเรากับนี่ก็สูงระบะโปะเงี้ยหมวดเต้แล้วอมจันอันนี้ที่ได้โปะให้ทรงจะแล้วแล้วนุ่งจะครบไหมได้แต่เส้นเซ็กชันเห็นช่างเห็นทรงจะกูทาร์กันได้เลยโดนนี่หลายเถียงพุ่นแต่โปะแล้วแล้วนุ่งจะครบไหมกรมสักรับของหูยก็หันสักเล็กไงเรากู้ก็สักส่วนอินสักเดี๋ยวเรา查ครบไหมให้จากเลยกับปุ๋ยดาบที่ปุ๊เราจะครบไหมอันดวงอังินชาตักคิดเราละมาเมลเห็นได้ปุ๊อะไรได้แล้วนี่ชูเงินดูต่างอันทิ้งดาบที่ปุ๊ง่ายนี่เราละบ้าเป็นอาเชียร์เต้อาเชียร์กงกาสักกิโลที่ปุ๊เราเลยตาเลยtin xuống lắm bằng thế bộ ấy xuống nó bắt ra cái bộ nghẹt là bắt trần tổ bộ cả hàng thế bộ bằng xuống thế bộ là ngạt var war to tắc hi hun là bắt xã để vào cái thế thì hiền đôn thế Việt Nam hiền lâu mang tụi gì hiền cặp đồ đi one part section làm chiếc liếng đi bộ anh lấy cái bụi đậu bộ hay nó chắc khô mày phật hàng để thế bộ anh lấy nó hú ra anh đi bộ anh in sạc bằng lại suốt đấy nghe từ lâu ấy var tao mới hay thì hi ahun là vất xả anh đi vào gin để hình ấm lâu thì là bao xuống bộ hay phải lâu phải phiên mày đấy thì botol thì bộ lâu là mà tập sắc thì bộ tập dụng thế ta tập dụng sang thì bộ phải tắc in là đầu lên đó chia bộ mail hay mail bộตัวเราเราอามาเราเลยให้สวดการทางการจัดตระหลุดสุกตาเอ็นก็จะกายที่เอ็นที่น่าดิแต่บรันดาละบางส่วนการสเตจโปการเทียส่วนที่การเทียตาสวดเตะโปง่ายๆนี่เห็นเราเรามาดูเรียนทักเลยนี่เรียนแต่ยี่พอบ่าวหุ่นละหยุดเตะหุ่นละกันสร้างมาสเปรย์ล้างดินกันเล่นคนโซเชียลตัวนี้
puhil pun hai aka phare tuni lo man khange ithun gasel le pakhat so he mani berle so tung ma yang ani hian hnim kana hlo aka pania kan ho te pa khan ran nu hlo akap ani hian bangvel rimpo ana khop mai nhưng mà chân chủ viên về đó nhỉ cái xe này cặp số á nó có con ran nu lâu te hian anget na salu tuk tur hi aveng ve tonan te chuan eng mo chen thatakin eng kan in sakhi atlo rei phá te bok an be sen kan stage lampang kan bel ching veng lai hmunah hian kan ho tu te kan zai thiam te kan khua lian te thut na hmun khani hei rohna lo tlan nuai maya rin ai tak chon hei po ruwa sur na satte lul nen adap te po lo na tha chhia lo mi lo ni chung ruwa kham te po ani na angin te hian na lo awma te hina kina chuan a hun lo sa na chu ange tanga amoyenga chemai do na ni i om khop mai lại thut thèn do te po ngai na lo om boka hiện kan zai thiam te kha an lam an zai na sa ve pui pon thap tha hei mi thla alang lo thei lowa hiện kan lam su kha ni a nung len thla khop mai hiện te hi dan ngom ran wai me member te le veng chu mi pui ten kan hum hal tat a kan ven him ngai ni chan chen bu te bo kan chhuat to a kan seng khan ruwa te mau te alo tuai thar na sa to a heng te hi kan hum hal tata thing le mau chunga nu cha te kan hum hal tat poi mo ni ti hian am ran suai tu ten an de lang khan heng mun ma te hian kol chun jam zel tu ni a helai hmunah hian akina chuan
zol buk te pawh awm mai the ni helai kan chhak zawl ah hian tiang ruam hman na te pawh chu an awm dawn a ni tin a seng khan kan khua lian kan pitch i pulian chuang hang hi lai hian tui min lak phei sak dawn bawk a nakin a ruam hman te ala kal zel dawn a nakin a chung te pawh chu kan en anga filter khur lian tak awm bawk a kan seng khan kan chhak lawkah hian filter pitch department an siam khur lian tak a awm a kan han en chiang dawn ni khita tang hian tui point kan la peng ve dawn a kan duh hun hun kan her ho kan hman thei turin hengrang hian min lak chhuah sak ve dawn a ni hei hi tui filter na hmun tur ani hian a chhungah hei tui lo khat mur taw ni hi hei a khura lian tha khawp mai a anih tur angin an la ruam hman lo a nakinah chuan tui hi a tling dawn lo a ni chhunga mi hi tihian tah hian tui a rawn lut anga chhungah filter engemaw lungnawi te rora tam tak an la dah dawn a chumi rawn chhuak leh chu tui thianghlim tak kha lo ni dawn ni chu tang chuai ke ni pon khu lamah khuan biakin hmun lamah khuan kan la thla dawn tui point te pawh kan nei dawn a ni helaiah hian signboard a lo in tar a kawt chhuah tih a lo in tar a henglai hi darngawn hmun darngawn khawm hun laia an kawt chhuah a lo nih dawn hi hian kan chhuk thlanga he filter khur atang hian sawi tawng khan kan in tui kan hman ve tur darngawn branch uai maiin a kan hman ve tur he park kan en kawl zela tui tha tak hnengnhat taka kan lo nih ve theih nan ruam hmanna min siam saka kan chungah pawh kan lawm hle a ni helaiah hian henglai tui kawng fit thlahna tur thing te hi kawng zei zei te hi kan la kip thla dawn a ni tuk inziak tih hi kan han tum a ni a marah chu an ruam hman tuin chu kan ti hrih dawn lo a ni tihian hei sintex te pawh a lo la in hung a tihian henglaiah hian tui point kapna tur line pipe te kan la phum thla dawn a ni chuan hetah biakin hmunah hian khawih lai hmun rem sang lai berah hian emaw tui point kan nei ve dawn a ni
thế là hiện thil lời tar varva vào lal than tirin tara tar gon khulul than ani mun po hei ngo thakop mai heng te hi cái đó là ta cái bộ cảnh này cảnh nó sám thịt rất đồ này niềm bảo lâu trâu nó sẽ tổ khúc mai heng te hi lâu cõi mỏ sám em mỏ hoài tổ đồ này đi rồi khi này cần chuyển khan hay bị chạy bộ nan hay lại thấy muốn đâm lại hiền ăn thua tụi tập quân zol buộc tụi là ruộng mình mấy thì buộc à lâu tìm tổ khúc mấy với bên đây đâu là cần sắm thì là hút khan đi thì rồi tuyệt là nó sẽ tối niềm tiền là vượt rồi thằng đuông lại phần tổ thì là giống khi sắm thật hút tổ tôi đi đang ngồi muốn phim hắn tổ lại lúc không công phu là phải khúc mày á còn thỉnh phun tập bộ ăn đồng nó núng dễ lên mình bộ sắm hôn tổ khốp mày ạ ôi mày đệ đồ khan hèn đang mình phiêu tayกันlại số thập tất cả bây giờ đến sáng ăn JCB phal takin a thoa ni khat nin na tlan saka tin kan bi si kal chhuak ta pu lu khan a lai na sen so jong jong te nin tum sak vek boka an chung alon thu kan soi thar le ni an thleng thu ta e zol duam khop mai hela hen tar var le a an en le a hei pil te ren tar ku mai heng hi moi me de ma khan kan lai na sa khop mai JCB nor na sa ti hian mun zol nuam tak kan nei ani ro man na ma sa kha chuan o me dei mang tu le thei kal chopi ka helai hmuna hiam pa ka vek tu thakan han ti kha ni ya mar chu ro man na dang nei le in le thei chho kha boi tha don riu hriat na awangin le thei chho kan phal ta lo ni ya hian heng lai hi
lai thả không sụp lại tuổi quý công khai như thế nào công thả rộng mà anh công bệt anh ấy tôi này là cho công thả ra cái đó hiện nay thì khu rất khá này thì hiện đi vùng anh đang ăn xịt rôl rất này cái đây anh signboard lên tar lẽ đa nguồn quay mê bạc xung thiên lệ mau thì phải tắt này thì lên tar cũng vậy thiên lệ mau thì hiện phải tắt anh ấy nung cha sava lệ ram sa de tan thì hiện mal som na alam ni se ra ni kan hum hala bang thì hiện mà cho ta hiện thính anh đình khúc mấy thì hiện JCB in thiên nó liếm rất này thế tại hiện thế nên nó liếm rất ạ thì nhìn tập bộ trâu nó sẽ tổ khốp mày nên tập bộ hi lâu in em sắm cái em sắm vậy em là ngày đón bốc anh lại một đại hiện đar ngon mun an line đar ngon khua te hiện phim nó sang sang bùa xây tại hiện Olympic anh đầu theng về tổ này đar ngon khua hi phim nó làm bộ khuyên tôn sang tắc anh lâu này tổ thì đó tin dược nó làm bộ ở thì bộ ta cần ngày thao bằng khan đar ngon mun a hian private school din ani a kum chi kha kan soi thi to lawa hoten te pon an sim na sakhop maya dar ngon mun tang middle school tang hian heng jenda an nei awang hian ti changral chaklama dar ngon khom mun tang hian BA pass ma saber po an lo nei to he ni kan video te min lo thler sak thin tu zong zong ta chung alom thu kan sei a video thlak te kan thim lawa tin tong kam te comment dan te kan thiam tok lawa kan lak ang hian kan hon te chuak mai zela se na tu tam tak om do na mà số hàng thì hi kan in sen na ve zel ani a tian heng oi me le khotlang thil poimo te document thil tan hian tiang hian kan han la ani de maya chuan channel lo thil tu te po in mi hriat thiam na kan han dil
bốc anh yan dar ngon hun lui hi committee na lo re langin te chun zum zel tur ni a section te pon man in sak te an chei chun zum bonga tru na nangin zol buk te pok an la sual dawn ani hian aram hi ango to khop mai heng te hi wai me ten hal lo se chuan a cherew to lawang ti pawh sei thei lawa mi chi hrang hrang a do piang te hian thing le mau te hin kitanga rotuai te hin khor renganga a cherew mai dawn ani ma se te hian wai men kan hruai tu hmasa ten thi pa top su in an lo hum hala te hian ram ngaw tha taka an lo chhuah ta a chuan ke ni wai men bar te beng chung te hian heng kan ram hum hal te duat taka kan en kola kan hum hal that hi kan ti tur ani ti hei lo hi kan kapa om zi ani zel tur a ngai la fur te lo zawanga pawang te lo in her chhawanga ti hian heng te hi hun pawimawh tak mi te pon na tlaw chho zel dawn ani huan nuam ruah te an hul meuh chuan lo nuam chho zel anga helai hin mai an te pawh kan tua bawng in a lo pet then tawh nghe nghe ni hi lenga chhak lamah hian thing te pawh kan phun a a lo la nuk engemaw helai mi chu a lo la nung vek te ni hi mi pawh zawng tlan awm tak ani an tlam te mai an te pawh a lo la awm a kan thing pui phun pawh lo la nung zel e helai heng kan president in mai an te tua a tha khawp mai an bai te pawh kan eng chu tihna ka lain bawng in a lo pet hlau mai a pawi khawp mai helai kan thing phun hei hi ka phun ani hi ka phun ve ngei kha ni hi mi zo nu tha khawp mai a bul vel pawh hei tih fai ngai tawh khawp mai ka chat te lo chur sang tawh a hnim te lo to chho than leh tawh a hei en kol chho vat vat ngai tawh ni le kan fai dan spot kap zo thok khat to diang ingai te pawh tha bo thằng hiếu mày thì nuông hiếu không le tu zu kan dar ngon mun kal su lo te kan kapa ten na mun ma ge chia le lo mel hem te awam te kan han check pa rin ai tak chuan
alo la tha mi ten ve chui pui te le midang te pon kan za thiam te po ania ge awla him tha khop maya lom thu te po kan soi ni sela ti chuan hei weime de nia tlabal then khat te po la siam lo nia ente hi na tlang buda kan siam do na ni le tu zinga kan hun hon han te po to du tok don te la ti hian video lo thir tu te kan video te po min lo like saka min lo comment a subscribe min lo subscribe sak te po ngai ve do ni so to khat video a thil lak te thalak te po kan thiam tok lo wa kan thiam hian te kan la ve pop pop padia en dan tok te po khapin lo thiam sak ula athange po se voi ni man do tek ule to phot age